Tlangval khawvel mi ve tak Vijay-a hi sumdawng hausa tak Balbir Singh-a fapa a ni a, an hausain in ropui takah an cheng a. India rama palar leh hausa fapa a nih vang chuan vei tur em em pawh nei lovin inchei leh chik-splen chu a hna ber a ni ve a. Farnu pahnih neiin a nu leh pa leh a pute nen chuan in ropui takah lal ang maiin an khawsa a ni. Awle video hi like in min lo share sak leh la, channel hi khawngaih in i lo subscribe ve dawn nia, social media link hi description lamah ka dah bawk e, like comment share lamah insum lo hram hram ang u. Vijay-a hian a pa a ngaisangin a pa chu hero ang hian a hria a, kawng engkimah a pa chu entawnin a pa erawh chuan a ngaihsak hman lo va, an sumdawnna a hau tak em avang chuan hna thawhsan rengin Vijay-a pawh a pa lakah a lungawi lo va, a birthday-ah chuan lehkha ziakin ka pian nawn leh hunah chuan ka pa dinhmunah dingin ka fapa ka ngaihsak ngawt ang tiin lehkha a ziak a. A pa chuan lo chhiarin a fapa chu a lakah a lungawi lo tih a hre thei a. Lungawi lo mahse an sumdawnna a hau tak tham em avang chuan duh angin a fapa chu a ngaihsak hman lo a ni ber mai. Vijay-a nu chuan a pasal hnenah, Kan fapa hi ngaihsak ve deuh la, heti em em a hna i thawh chuan A ngaina lo mai ang che tia hrilhin Balbir Singh chuan chhan vak ngaihna a hre lo va, a fate chu hmangaih viau mah se hna a ngaih pawimawh em avang chuan a duh angin a fapa bulah hun a hmang tam hman lo a ni ber mai. Hun leh ni a liam a, Vijay-a pawh chu thang ve zelin rawl thar harh leh chimawm ve tak a ni a. A farnute thlavang a hauhin school lamah chuan a farnute chhan an ngai ve reng a, Vijay-a chuan a u Riti chu chhan ve hle in a u avangin school lamah AK nen a kal a, a u ti duh dahtute chu vo zamin tharum thawh a hreh lo viau mai a, silai hman pawh a hreh lo avang chuan Vijay-a chu an hlauhlawm viau mai a. A chet dan engkim a pa in a lo hriat takah chuan a fapa chu misualah a chhuak mai ang tih hlauvin a zilh hrep a. A fapa chu US lamah lehkha zir turin mi hausa Balbir Singh-a chuan a tir bo ta a ni. Vijay-a chu US lamah awmin a thawveng ve viau mai a, lehkha zir pawh chu ngaihsak em em lovin night club vela kal a hrat viau mai a. A zirlaiah chuan hlawhchhamin sual rawngbâwl dan a rawn thiam haw a, gangster anga nungin India-a a rawn kir leh chuan tlangval pangai a ni tawh a. A thiannu a school kalpui thin Gitanjali pasal hualnaah chuan kalin Gitanjali chu thang tha a ti viau mai a, eng emaw vaivut bar a nih lai atanga hriain Gitanjali chu a pasal hualnia tlangval hawklak Vijay-a chuan an bem a. Gitanjali pawn an rama sumdawng hausa Balbir Singh-a fapa Vijay-a chu lo hnar thei bik lovin aw tiin a lo chhang a, Gitanjali hi sumpar lawmi a ni ber mai. Pu Balbir Singh-a chuan kum sawmruk tling ve tawhin a birthday chu ropui takin an lawm a, Vijay-a u Riti chuan pasal nei tawhin A pasal chu Varuna a ni a, Vijay-a nen chuan inmil chiah lovin an inhnial a. Vijay-a chuan an makpa Varuna chu kutthlak mai tumin a u chuan a lo dang a. Vijay-a hnenah chuan ka pasal hi ngaihdam dil rawh tia hauvin Vijay-a chuan ngaihdam ka dil ngai lo tiin Varuna chu ngaihdam a dil duh lo va. Nimahsela, pa ber chuan ngaihdam dil tura a hrilh avang chuan Vijay-a pawn hreh tak chungin an makpa chu ngaihdam a dil a. Pa ber thinrim chuan i nungchang a tha lovin i lak tlak loh em em a, kan company-a i chan tur pawh hi kan makpa Varun-a ka pe vek ang tia hauvin Vijay-a thinrim chuan a pa chu a chhang zawt zawt a. Pa ber thinrim chuan keimah avanga piang i nih hi ka in atang hian chhuak nghal rawh tia hauvin Vijay-a chu a hnawt chhuak a. Vijay-a pawn a pa chu mak a tiin pa hmangaihna a dawng lo tih chu a inhrethiam a. An in chu chhuahsan nghalin mi hausa fapa awm tha duh lo ang kha a ni a. A pa pawn dang chuang lovin pawnah chuan a bialnu thar Gitanjali chu a hmu a. Vijay-a chuan a pa hnenah Gitanjali chu hruaiin nupuia a neih tur thu an hrilh a, pa ber chuan lo uksak duh lovin a birthday cake zaina tur lamah chuan a kalsan daih a, Vijay-a rilru chu na hlein Gitanjali chu nupuia a nei hmak a, US lamah kalpui daihin a chhungte lakah chuan a awm dan engmah a hrilh duh lova, Vijay-a leh a chhungte chu inthen hrangin Vijay-a rilruna hi a dem awm hauh lo mai. Hun leh ni a liam a, Vijay-a pawn fa pahnih nei tawhin US lamah chuan harsa lutuk lovin an khawsa a, a nupui pawn hmangaih ve hlein Vijay-a chuan a chhungte a be tawh ngai lo va, a pa laka a lungawi lo avang chuan a chhungte do vekin Vijay-a hi a inla hrang a ni ber mai. Balbir Singh-a chuan golf khelin beih a tawk a, a awmah kah niin Balbir Singh erawh a thi lo va, beih a tawh vang chuan hlauthawng hlein Vijay-a pawn a pa chanchin chu a lo hre ve a, a pa a ngaihtuah em avang chuan India ram lamah hawhin a pa chu venhim a tum a, a nupui fanaute nen chuan hawhin a pa chu a ngaihven nghal a. Thisena inzawm an nih vang chuan indo rei thei lovin Vijay-a chuan ka pa beitute hi ka zawng chhuak ang a, an phu tawk hremna ka pe ang tiin an company-a hnathawkte bulah chuan a sawi chhuak a, a pa pawn a fapa chu lo khap duh bik lovin harsatna a tawh meuh chuan a ril a rah, a fapa aia rin a nei leh chuang lo a ni. Vijay-a chuan phuba lak tumin a pa thah tumtute chu tute nge an nih a hre lo va, an pianna ram Punjab lamah chuan kal tumin a putea hmuh a tum a, a putea leh a laina hnaite chu pun tumin a pa thah tumtute chu chhui chhuah ngei a tum bawk. Vijay-a chu Punjab lamah zinin a putea chu a va hmu a, a pa in harsatna a tawh vang chauha a haw vang chuan ngaihdam dilin a pute hnenah chuan ka pa hmelma te ka zawn chhuah theih nan ka unaute tanpuina ka mamawh a ni tiin tanpuina an ngen a, a pute pawh chuan lo ngaidamin Vijay-a chu a tanpui tur thu an hrilh a, a unaute chuan zui hawhin a pa thah tumtute chu chhui chhuah an tum a. An ina khaw lut leh chhuak zawng zawng chu chhui nghal vekin a pa chu tu chiah in nge phiar ru hriat chhuah an tum a, pa ber pawn a fapa Vijay-a chu ring tawh hle in harsatna an tawh takah chuan an pafa inkar pawh a tha tawh khawp mai. Vijay-a chuan ruahmanna siam zung zungin a pa ang chiah chu siam chhuah an ngai tih a hria a, a pa ang thei ang berin mi pakhat chu an siam danglam a, an hausak em avang chuan hnar bawng deuh pawh hnar ngul sang takah siam chhuak thei zelin plastic surgery hmangin a pa ang chiah chu an siam chhuak ta a ni. Vijay-a pa lem zawk chuan Vijay-a pa tih tur leh hna ang chu thawk zelin an thuruk tumah in an hre lo va. Vijay-a pa lem chu leng chhuakin Haka naute chuan an lam bun thut a, Balbir Singh-a lem chu kap hlum nghalin Vijay-a pa that angah an inngai a. Nimahsela, Vijay-a pa dik tak zawk chu himin hmelma a ngah em avang chuan a hlim lo khawp mai. Mister Haka chuan Vijay-a makpa Varun-a chu call-in i puzawn chu kan that tawh aw tiin an hrilh a. Varun-a chuan a puzawn lo phiar ru vein Vijay-a chuan an makpa Varun-a chu phatsantu a ni tih a hre chhuak a. Hun remchang zawngin a hnathawhna hmunah Varun-a chu a kal chilh a, mi zawng zawng hmuh lai chuan rek hlumin an hausak em avangin Vijay-a hian dan leh dun engmah a pawisa lo a ni ber mai. Vijay-a chuan Varun-a chu rek hlumin a thawhpui pa Mister Haka chu an bulah a lo awm ve reng a. Vijay-a chuan Varun-a thawhpui Haka chu hre lovin a pa hi tuten nge thah tum chhui chhuah erawh a tum khawp mai. Vijay-a chuan mi thil ti thei tak tak a pa thah tumtute ah chuan an inrawlh tih hriain ralthuam an mamawh tih chu a hria a. Ralthuam tawlh ru thin Freddy-a chu an hotel lamah hmuhin ralthuam eng emaw zat lei sak an tum a. Chutia an indawr lai chuan Mister Haka naute chuan rawn luh chilhin Vijay-a te nen chuan an inkap chiam a. Vijay-a te chu lo inring hman lovin a chanchhe zawkah an tang hrih a. Vijay-a chuan puakrang hmanga lo bei ve in Pu Haka naute chu a bei let a, nimahsela an tam em avang chuan hneh bik lovin hliamna tak a tuar a. Mister Haka chu that ve in amah pawh an kah nasat em avang chuan damdawi in lamah hruai nghal niin nikhaw hre lovin Vijay-a chu a muhil reng a, a beng lamah harsatna tawkin a pa chhan a tum luatah a tawrh phah ve ta a ni. Vijay-a chuan enkawlna tha ber ber dawngin kar hnih lai damdawi in lamah chuan enkawl a nei a, an hausak em avang chuan a lung pawh awlsam te a thlak theiin dam lam a pan zel a, damdawi tha tak taka enkawl a nih vang chuan a taksa pawh tha chak hlein a nupui pawh a rawp tawh viau mai a. A dam takah chuan a mizia thlenga danglamin hmeichhia a rawp thei viau mai a, an nu pawn mil lo tanin Vijay-a hian damdawi tha a enkawl a zo lo a ni ber mai. Vijay-a chuan Mister Haka chu thatin Haka nau pakhat Abrar Haka chuan Vijay-a pa thah ve tumin Scotland lamah a awm a, nupui pathum lai neiin A nupui neih a lawm lai chuan a u thih thu an rawn hrilh a, Abrara chu a rilruna hle in Balbir Singh te chu thah ve leh ngei a tum a, a thinrim em avang chuan a nau pakhat vit hlum nghalin thisen an ngam hlawm ang reng khawp mai. Vijay-a pawn hma sawn ve zelin a ngaihtuahna a kawm nasa thei viau mai a, nikhat chu a dam a sut a awmin an tualah chuan a tei thauh thauh a, A pa chuan mak ti hle in Vijay-a zahmawh chu a khuh mawi a, Vijay-a lungpetu nupui Zoya-i chuan lo hmuh in Vijay-a chu duhawm riau hian a hmu a, a duhawm rukna chu en reng in Vijay-a leh Zoya-i chu an inkawm chho a, Vijay-a pawn ngaina ve hle in Zoya-i pawh chuan a ngaina nghal a, an pahniha an inhmuh ngun em avang chuan instratutin nuam nuam an ti a, Zoya-i pawn Vijay-a chu hmangaihin a thil tum ruk chu a hrilh ta a ni. Zoya-i chuan a nihna dik tak hrilhin, I pa thah kan tum avangin i thah tak puha ka nau tawng thei lo, Abrar a rawn tirh ka ni a, a chhan chu i pa Balbir Singh vang hian Abrar Hakte pa chu intihlumin I pa chungah phuba lak an tum ta a ni tiin an hrilh a. Abrara chuan a pa intihlum lai hmuhin a pa thihna avang chuan tawng thei lovah a chhuak a. Balbir Singh chu an huat em avanga phuba rawn lak tum an nih thu chu a hrilh ta a ni. Vijay-a chuan a pu hmu nghal vatin a pa hmelma te chanchin chu an hrilh a. Pu Haka te unau chanchin chu sawiin a pu chuan I pa hian unau pakhat neiin Abrara te pa hi i pa unau a ni a, i pa thah tumtute chu i hriat ngai loh kan tute tho an nih chu tiin an hrilh a. Vijay-a chuan mak ti hlein an pu ler zarah unau an indo dawn a ni ber mai. Vijay-a chuan a thisen zawmpui unaute chu thah kher duh lo mah se, a pa thah an tum avang chuan phuba lak ve ngei tumin Zoya-i chuan i pa an thah theih nan Abrara ten nangmah ang chiah an siam chhuak a, Plastic surgery avangin awm tlang ula, i lem nen chuan hriat hran in har ngawt ang tia hrilhin Vijay hian Zoya-i hi a vawikhat hmuhna atangin a ring lo nghal a, a pa thah tumtute zinga a tel ve ringin a kawm ngei a, Zoya-i rilru chu hnehin Vijay-a hian a play kual vel mai mai a, a pa avangin Zoya-i chu mutpuiin a nupui erawh a chungah a lungawi thei lo va, Gitanjali-i chuan i pa vang pawh ni se Zoya i chu stratut kher a ngai hleinem, tin ringawt mai ta che tia hauvin a pasal chungah chuan a lung a dam thei lo va, Vijay-a chuan hrilhfiah tum nasa viau mah se Gitanjali chuan ler kawh pa ka tlan bosan dawn che, hnute i lawm si tia hauvin US lamah an fate nen Vijay-a chu an kal bosan ta a ni. Vijay-a chuan ruahmanna siam nghal zung zungin Abrara te chu dah that vek an ngai tih a hria a. Scotland lam panin Abrara te in chu an zawng chhuak a, a naute chu that vekin Abrara nupui te chu an dawp a, an pasal awmna hmun zawtin Abrara awmna hmun chu an hria a. Abrara chu ram dangah zin a tum tih hriain Vijay-a te chuan an umzui nghal a. Airport ah va hmuhin Abrara leh Vijay-a chu an inmal bei a, insual. Insual thiam dun hle in silai thawh an phal lo va, an hote chuan lo chhan tum mah se phal lo ve ve in thih thleng raka insual chu an tum a. Abrar-a chu che fuh hmasa zawk mah se Vijay-a chuan hneh in a nghawngah a zai a, Abrar haka chu thatin hlawhtling inti takin an ram lamah chuan a kir leh ta a ni. Vijay-a te chuan an hnehna chu lawmin hunpui an thleng a, a pa chuan cancer natna a vei thu hrilhin Vijay-a chu a lungngai viau mai a, pa ber chuan a hmangaih thu hrilhin a enkawl thin danah chuan ngaihdam an dil a, an company pawh a rochun tur thu hrilhin pa fa an inrem a, pa fa inhal tak kha harsatna avangin an inrem leh ta a ni. Pu Haka te nau pakhat la dam awm chhun Aziz-a chuan Istanbul lamah tual thatin Vijay ang taka an siam chhuah kha a ni a, a unaute leh a pa phuba lak tumin a inbuatsaih ve bawk.